Chibai vek ule, hei vawiin hi ni 19, April ni 19 2025 inrinni a ni a. Tunah hian Buk Nuam khua ah kan awm a, Buk Nuam khua te kan fang leh dawn a. Hei ka bulah Buk Nuam vcp Pu Gideon-a a awm a, ani hi kan han zawt ang a, ih ka pu chibai le. Chibai le. Helai hmunah chuan kan inzawt thui lutuk lo ang a, tlangpui chauh ih Tunah hian in engzat nge awm a, mihring engzat vel nge awm chu? Tunah hian in hi 92 in ding lai kan awm a, mihring hi 500 population ah chuan kan awm ta a ni. A lawm a, anih leh zirna in hi eng eng nge awm le? Zirna in hi Tunah hian Synod Sikul Primary kan awm a, tichuan sorkar atangin UPS Middle School leh Primary Sikul kan nei bawk a. Kohhran hi eng eng nge awm hetah hian? Kohhran hi Press kan awm a, chuan BBC kan awm bawk a, UPC, UPC North hi North East India North East aw North East India hi a awm a Seven Day pali ni maw aw tunah hian ka bulah hian Pu Nata Mohan a awm a helai khua VC pawh VCP te VC member te lo ni hrep tawh a ni a tichuan VCP ina a in zat vel te a mihring cheng zat te min hrilh piah lamah khan ani hianin helai khaw din dana kha I min hrilh ang a. Tichuan a ni le ka pu, i buk nuam khua hi engtik kum a din nge a lo nih? 60 pakhatah kan din ni ta a ni buk nuam. Chuan ram buai ta 66 kumah khan Group I ni sorkarin i Chawngte min dah ta a. Chuan Group I khan Chawngte ah khan kum nga vel awm ta. Chuan 69 vel kha ka rawn chho leh ta a ni. Buknamah hemi khaw pangngai han chuan tun thlengin ka la awm ta. Chuan Buknam hi Rungtung VC hnuai awm ta, 90 kum atang khan VC hranin sorkarin min pe leh ta, min siam sak leh ta a. Chuan VC hmasa ber hi Pathian Zarki hi a ni ta a ni. Aw, a va ropui ve. A ni le, hemi Buknuam khaw hming A lo phuah an lo phuah chhan te hi. Aw ni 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 aw. I Buknawm ram Phairuang lui awm ta a, khami Phairuang lui ah khanin Nghalim fuan kha kan hrut thin ta a ni. Chu chu Lula te tlangval te hei upa deuh te pawh kan kal ta. Chuan khatah khan buk a siam ei a siam nalh deuh khan siam te a nuam deuh khan khami khan phuah chhan kha ni ta a ni chu. Hemi Phairuang lui saw lama luang kha Zehtet nena inkar Phairuang lui a chuta buk nuam deuh an sak chu hemi khaw hming hi a lo put phah ta. E a lawmawm e tikhan a khaw din kum te a hming phuah chhan te a hming phuah dan te tikhan kan pu hian min han hrilh fiah tikhan video te a khaw chhung fanna kan en chhunzawm zel dawn nia. Helai kawn peng thuam rem lai atang hi kan fang tan ang a, tichuan ehh helai tlang te pawh hi hmun nuam deuh mai a nia chuan helai peng thuam atang hi kan fang tan ang a, helam hi a hmar lam a veng hmar lam a ni ta, helam hi ih a tawp thleng kan va kal phawt ang a tichuan umm hei le tlangval pahnih umm khawngin kal dawn a. Mizo tawnga biak hian har deuh hlek thin ta. Hei han thlir vel ila khawt a khawthleng hi a rem khawp mai a. Hela hi upa upa Johana te in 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 ilo upa e i fanu in maw e nih chu in helai hi nangmahni in maw a a field ah te kan chhuk thla leh a hei field hmun field pawn nei tha a. Buknuam khua hi Zehtet thleng hi chu bus in a kal thei a, Zehtet atangin bus eh pick up four wheel a kal thei. Chutiang chuanin a nia Zehtet atangin kilometer ruk ruk vel kilometer ruk vel bawr Zehtet atangin a ni a. Hei field piah kha kan thleng phei a, Zehtet atangin Ih a kawng a chhuk ngar ngar a, chho leh ngar ngar a phairuang phairuang kan phairuang lui kanin ni chu a ni a kacha road a ni a. Pick up lo chu pick up four wheel lo chu kal mai mai chi a ni lo helai khuaah hian maw hei inrel a lo awm a nuam zet mai helai pawh hi eh ka pu nangmah ni in tur ami a ni eh in in nei nuam dawn hle mai. Hei hi Seventh Day Adventist biakin a ni. Sanghnih 20 khan an din a, chuan hei kawtah hian a enkawltute ni awm tak chawkidar an awm bawk a. Ti hian kal thla zel a, hei veng tawp lam a ni a, khawlai dung hi a la fai khawp mai a, umm chu Pentecostal home tih a intar kalh mai umm an pi helai in te hi a chung a dai nuah a chhung a dai dawn i di in di chi an chi chhah tha siah. Helai hi heng te chu tihian hei tlang chhip a kan chuang chhuak leh ta a a bing deuhin an awm a a hlang deuhin a a bawr khawm deuhin heng te pawh mau hnah a chung hi mau hnah a nia an in hei a kang ar mai a tihian. An kai kan an kai lawn thing pahnih an kham mai a an ar bawm pawh hei sial khawp mai ka zin nain ar bawm hi ka hmu thei khawp mai a nuam reuh khawp ma a chhunga dai nuam ngawt ang khi a chung khi mau mau hnah a nia ha han thleng chho kher lo mai ang tihian a lang tawh tho a BBC Bru Baptist Church biakin a nia BCP engti kum anga hei hi a din hre thei em? Hei hi BBC dinna hi 2007. Aw a chhak hi Anganwadi building a awm a tichuan helamah hian nakinah saw lam pang saw kan pheina tur nia helam biakin sir lam hi thir ang a awm a hei hi va thir phei leh lawk ang le tihianin hei kan pheina kha an tah saw lam saw kan phei leh na tur tihian ahh helam hi kan va thir phei lawk a hei a thui tawh lo a. A veng a kawt thlir a hi han tih lan tih han tih lan tin hrim hrim te kha Pu Bik Lawn han tih deuh duah nge Pu VCP han tih hei kha mawi aw Ta san tawh a ni. A hi tawh a va kal thleng ve reng reng tawh. Saw lam saw kan pheina kha a ni a tichuan hei biakin tual Presbyterian biakin hmun kan thleng phei leh ta a hei. Haiah hian Good Friday leh Easter Sunday hmangin buk nuam kohhranah hian kan kal a, tichuan biakin hei ah kawt lai vel te chu chiang kuangin a lang tawh dawn tho a lang dawn tho a video pakhatah khawi kal dawn hei hi aw helaia thawktu headmistress pasal chuan he lam hi kan la kal lehna tur a ni helam tlang lam pawh hi kan la chho leng khilai tlang bawk hi mission mission compound quarter te a awm chho a eh a khawtual mite inthum inli vel an awm bawk a. Tiang chu kawm dan a nia helam hi nakinah a tawp lamah kan chho ang helam hi kan pan phei anga hei khaw hmun khawthleng vel te a rem em em a helai hi helai hmuna helai hmuna thawktu te zinga a lu ber head mistress quarter a ni hei chhunzawm zel ila hei helai phei vel hi a nuam khawp mai a helamah hian. Tlangval ho e kahpuk kahpuk in siam alo enge a mu in hman kahpuk chaw pangai maw hang buai tu em hming Henry Lalun sang amaw hei hi kahpuk ani hei kah kah chhuah hetah kan thun a tichuanin Helaia mu awm sa pakhat a awm a, tiang khan vat tur nawr luh khan a er a insiam a tin pakhat a pawk chhuak a, a puk chhuak a, chuan pakhat kha a inhnawh leh ta zel a ni. Kah puk te hi thingtla ah ka paih ringawt a, hei hi eng rah nge kah puk chaw kan tih thei rah pangngai kha chu a ni loin ka hria a, an kap ve ang e kah puk. E puak miah lo a mu kha a mu kha a thawl a nih kha a rah sawng tinge um e Khi chu lo tlan chiah hei siam thiam lutuk an ni hi naupang fel an nia biakin ah te an lam dar dar a ni. Helai hi Synod Mission Board Nurse Quarter a nia. Aw hetlai hi buk nuam tuna kan Synod Mission Board hian Dispensary Drug Store a nei a ni ta, Nurse pakhat thawktu a awm a, ih a hrang hian Damdawi lampang tih lampang medical hi a that loh em avang hian Synod lampang hian ti hian a dah thin a ti hian a keini lam school lam ni mai la ih an hrang chhung lo a ti mai ang compound thil tihna engkimah hian an tel vek ta a tin school lam program kan neih pawn sawm chang te ah hriselna lampang inzirtir ang awareness ang chi te kha kan sawm thin ta a nih chu tichuan hei quarter hrang pek a ni a ti hian an awm ve ngat ngat mai tin. Awm hmunah a ni mai ang chu. Thut hmunah thian quarters ah hian an awm ve nghal tawp ta. Hian damdawi rawn pan a. A tul chuan drip khai te emaw tih ang lampang damdawi pek a kal chhuah chang te pawh an nei a. Kan nurse tak hi chu hah khawp mai malaria tam lai fur hei fur a intan leh tawh a malaria hi tam thin khawp mai a. Tikhan hei kan phei zel a ih aw helai vel hi ka comment lo a chingkhan kawng chhak tlang bawk thing buk thei hai buk hnuai hnuai te hlim nuam em em a hei henglai hmun hi a nuam a ni. En feh dawn ni maw hei thlai thlai chi in thlak dawn mi hei hi eng i leng ser a ni bawk si lo a run hmui a ni maw. Aw e khawi lo in nei zau em? Zau vak lo. Ah zau vak lo maw? Chuan helam te hi hei hi thawk quarter tho a nia. A piah hi chu private a tual chhung mi. Hei a veng tawp kan thleng tep a veng tawp ti ila a khaw tawn tirh khaw tawn tirh te a nih chu. Chuan ih helam hi kan tih zawhah Tlang lam khi lam a chhak tlang lam khi an kal leh ang. Helai Home Mission School luh chhoh hmain helai hian nula buk nuam nula tur te an lo awm a. In hming milo hrilh den den ro le Bawi nang. Rohlu Zuali khat mi kha. A pui maw. Chuan hei hi Kim Kimi e in va fel ve in hmel tha kha thil ka pe chu in hmel in hmel that mana. Home Mission School ania. A hmun te saw va luh chi lila va ti lang ve hrim hrim teng. Synod Home Mission School ah To Enlighten Darkness, Darkness Book Nuam Mizoram Sangkha Zakua 87 kumah din a ni ta a ni. Aw, hemi Book Nuam Synod Home Mission School hi Sangkhat Zakua 87 kan hmu thei ang hian hetlai chungah hian a awm a. Tichuan he school hi keini thawktu lampang hi kan luh ve hmain ti mai ang kan thawh ve hmain tuna kan khaw thenawm Zetet lama kan zirtirtute A buk nuam a la awm reng thin a hnua zetet lama an sawn te an awm a, chung ho hmalakna kal zel chu a ni a. Tin hetah hian kan luh tirah kan senior te lo lut hmasa te hei ka tuna kan assistant head Pu Moses Lalbekzuala te ih khang ho nen khan an lo thawk ho chho char char a keini tih hian nikum atangin Sanghnih 24 ah kan lut ve a. Tichuan tin office hi hei tunah hian a thar khawp mai a kan office hi. Hei hi nikum 2024 khan ih November December bawr vel a chiah ka hre tawh lo va, chu chu hawn a ni a, bialtu pastor ahh Chawngtepi pastor bial pastor in min hawn sak nghe nghe a. Awm lo em? Tunah hian ih SSA zirtirtu an fa a chakma a ning chu hemi hi ah ni Buddhist an nia, tunah hian class three a ning ka hria ka sawi sual maithei a class four zawk pawh a ni maithei tah hian ani hi Pahnih an awm a, Kristian ni lo chu ni mai ang chu. A thawktu zat leh a zirlai zat a kha a hriat theih mai em? Aw hriat theih e. Tunah hian thawktu hi Evangelist teacher hi pariat kan ni a. Tichuan naupang hi a tir chuan 50 pakua admission rawn tin awm a ni. Mahsela hei sum lamah kan harsa tlang a kan khua chu 57 kan tla hniam a nih chu. E, helaiah thawktute rim takin helai chhungah missionary hna zirtirna hna an thawk a, an fak awm hle mai. Chuan hei veng tawp mission home mission school piah khan sawlai lawk saw a veng tawn tirh buk nuam khaw tawn tirh te a awm a, tah chuan UPC North East India kohhran biakin te pawh a awm a, chungte pawh chu va ti lang leh lawk ila. Hei helai hian UPC biakin NEI a signboard engmah awm lo ni hi. Kan thleng phei leh ta biakin awmna kawn kha tichuan chhak lamah hian kan chho vang a. Tlang lampang te hi kan han ti lang dawn a ni. Hetlai chho hi keimahni ho hian tlang ve kan tih ve deuh thin hi ni pawng sang deuh a. Tichuan tuna kan thawktu tho nula H la lawm zuali Miss Mami hi hei hi ama quarter a ni a. Saw lai mi saw a. Saw tlai mi saw. Tichuan a chung chiah mi hi quarter upa ber dawt dawn tih thin kum 30 chuang tawh ania hei a ruak rih a. Chuan helam hi a lang chin sawn ni mai a, a tawp chuan. Hetlai hi quarter upa ber dawt dawn tih thin kha ania ih tunah hian a ruak rih a. Keini hi kan awm tirin tah hian kan awm phawt a hnuah a chhakah khian quarter hlui thawm that a. A siam that a nia ka insawn chho a chuan hei hi nula Lalram Engvari quarter Engvari quarter a nia quarter number 4 nih chu chuan hei hi kan assistant head Moses Lalbiakzuala quarter number 5 a ni a. A hmun vel hi nuam khawp mai khilai a chhip tak hi han chho leh la a kan thleng chho leh a helai hei pawh hi thawktu quarter a nia. He lampang hi quarter number 6 a nia hei keimahni in ve a nih chu. Tichuan he lampang ding lampang hi ni tual chhung mi an ni a chuan khi a chhak khi tlangval Samuel Lalrem fim a Sir Samuel a quarter a ni a hei hi Sir Samuel quarter hi a upa ber kum 30 chuang tawh a ni a helai hmun a upa ber maw upa ber a ni hi he lampang hi chu mimal helai tual chhung mite a nih bak hi chu chuan hei helai hian tui tanky ah zezem scheme hmangin ti hian tui an lo pawm a hei a haw lut char char a chuan chumi pa kan sawi duh chu buk nuamah hian tui an hniang hnar em em a ti hian a hran pa pi chin a aw a khawtlang tui sem ni tih vel kha nei a ngai lo ti hian saw saw lai pawh sawn cluster a awm a engtik lai pawn in tin hian an duh hun hunah tui hi An inherh haw chawp mai ni. Hranpa a tui sem ni tih velah hranpa tui sem tih vel kha a ngai lo a, tui a hniang hnar a. Tin, an eizawnna hi ih lo neih buh hmun siam hi ni deuh tlangpui a ni. Tichuanin helai buk nuam khua kal ve duh tan chuan ih Aizawl atangin Lungleiah phei zela Lunglei atangin Chawngte Road ah kal a, Chawngte ih Chawngte Road ah chuan Chawngte Road atangin Ruala lungah chawngte thlen hma ruala lungah penga zehtet ah zehtet atangin pick up in kal a ngai tawh a ni. Zehtet thleng chu bus a lut thei a, chungte chu a ni a. Tikhan helai buk nuam khua kan fanna chu kan duh tawk anga kan fang chhuak a, ih enge thlirtute in mit tlun loh lai te pawh a awm mai thei a, amaherawh chu kan theipa tawp kan chhuak ve a ni. Tichuan ih ka video te hi hei hmun dangah ka sawi khat a, Min lo en sak tute khawngaih takin video te hi min lo like sak ula, lak subscribe lo te pawh khan khawngaihin min lo subscribe sak zel ula tih kha kan ngen leh ve lawk cheu ni. Tichuan video min thlir sak tute zawng zawng chungah inlawmthu kan sawi e.